Aw ka hming chu Daniel Zuitluanga a ni a, tun hunah hian weight loss na atana thil tangkai em em mai kan sawi dawn a ni a. Aw hmasa berah chuan weight loss nan hian diet a tangkai a pawimawh ber tih kan sawi tawh a, kan sawi zing tawh a. Ahh ka video vawikhat enna te inawm chuan hetah description ah hian mumal takin calories awmzia tih te thil tam tak kha ih A hnuaiah hian ka dah kha kha in lo en hmasa ang a, a nih loh chuan tuna ka thil sawi awmzia hi in hrethiam dawn lo a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. In diet nana laia thil tangkai em em mai chu a hmapuia kan sawi thin chu appetite suppressant a ni a, tram hnem kan tih a kha a ni. Chu chu tun huna kan sawi tur hi a ni a, engtinge kan tram kan hnem ang maw? Kan sawi thin ang khan ngatinge tram tram hnem a pawimawh appetite hi kan suppress A mawh kan mamawh kan tih thin na chhan a chu kan ril aṭam hian maw kan duh ai tam te ah thil te kan lo ei te tam tlangpui a tin kan insulin sensitivity te ah kan lo ti chhia a ah tin chu chuan eng nge kan keimahni ah ril ṭam na maw han thunun theih loh na ang chi te ah hetiang hi kan buaina vek a ni a chumi kan hneh hmasak chuan Hetlai kan diet hi min pui em em dawn a ni. Ah nge chumi tan chuan hei thil pawimawh hrang hrang awm thing a vawiinah hian hei ah kan ih room a ka ban park theih chin ei tur emaw khatiang chi keimah pawina kan nupa pawina ah kan hman mek ang ho kha ah rawn hmuh cheu ka tum a. Ah chu chu a hmasa berah chuan hei hi chu Mizo ina ah kan neih vek niin ka hria a maw focus emaw artui a ni. Aw artui chhum a hi ah appetite maw tram nem atan a tha em em mai a ni ah tlaiah te pawh ah chhun chaw kan han ei kham a mizo diet ang mil chuan chhunah chaw kan han ei a ah ah sorry ah zing lamah chaw kan han ei a maw chhunah te ril a lo tram leh ah hluai tawh thin a ni amah chu kan ril tram laia thil kan ei teuh teuh puar khawp kan ei zel si kha chuan calories a kha kan khawl khawm teuh thin a ni ah chumi tan chuan emaw eng kan thil ei hma heng ang appetite suppression kan tih ho hi eng nge chaw kan ei hma te pawhin kan ei thei a ni maw chaw ei hma ei te pawh kha mi tam tak tan chuan a thang ril tram lutuk a ah thil kan ei loh nan leh kan thil ei chhunah kha kan puar pui kan kham pui theih nan khan maw ah chu chu artui hi a ni a mi zawng zawngin a kan neih a ni a hei hi ih a chhum. Hard boil maw a chhum hmin ngei hian a tha em em a, ah kan pum a chhum hmin chuan ah kan pum a kha a zuk hnawh khat leh zual a ni. Ah tin hei ka sawi min zawt fo thin a, artui chhung mu hi ei tha em tih hi a ni a, ah Pathian khawngaihna zara ih fitness journey ka zawh atang hian hei kum li pum hlum tawh a, artui chhung mu hi ah tun hma maw pum 30 te changa ei chang te ka nei te ah chuan a hne awm ngawih ngawih a, ka hne vanga ka ei te a nih loh chuan ah han ei duh lohna chhan hi ka nei lo a ni ah ni khatah ah tlem berah pum thum hi ka ei ngei ngei kha tiang te chuan ei a har lo a ni tin ah cholesterol sang sa maw i nei te a nih ngawt loh chuan kha kha ah fats tha hriselna tinreng kha a awm ni tih kha kan sawi duh a tam tak ho hi chuan ah eng nge hei ah. Ih khawvel maw body builder ang chi te an en anga an thil tih dan kha kan copy ve tawp ah ni maiin a lang a amaherawh chu an ni ho hetiang ah pro body builder ho chu cholesterol sang sa an ni tlangpui a tin ah fats awm thei zawng zawng kha taksa eng nge eng nge an an mahni tang khan an peih chhuah vek kha an an duh thin na avang khan a chhungmui chu an ei lo zawk mai a ni a amaherawh chu ih eng nge ih. A pawi lo a ni maw kha khami kha kan sawi duh a ah lo ei bawrh bawrh a cholesterol sang sa te kan nih loh chuan tih kha kan sawi duh a ah tin a lawng tawp a thil ei har te pawh a ni ang a ah chu chu eng nen te nge kan ei thei ang tih te pawh a ni a hei maw bawnghnute ah pawh hi ka sawi ang khan hetlai ka dah ho hrim hrim hi. Eng ang pawn ah tram hnem ti mai ila kan tram hnem kha kan puar khawp a kan eipui leh tawk si chuan kan thaupui leh dawn tho tho a ni. Kha kha hre ta ila maw hei bawnghnute no chan a chhan chu artui hlang tawp kha ei har dawn a ni. Ah bawnghnute no chan ve vel te nena ei khan a tha em em a ni. Chu a hei mahse bawnghnute chu calories a nei si a ah kan ti nih pawhin maw hei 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 hi aw eng tea nge aw black tea mix berry black tea tih nia aw green tea te pawh kan hmang thei ang a maw tin zawhna ah ka neih fo thin chu green tea hi. Thau paih nana tha em tih hi ka dawn fo thin a ni a, a hma ka video ah pawh hian chipchiar takin ka sawi tawhin ka hria a, eng nge a hranpa antioxidant chu a nei teh meuh mai, amaherawhchu a hranpa taka tin vitamin C te pawh an nei ta a, a hranpa taka chutianga fat han loss pui theihna kha an nei lo a ni, amaherawhchu hetiang thil tuiril lampang reng reng kan in chuan kan pum kha a hnawh khat a. Ah chumi kan pum hnawh khat maw pum puar feelings a kan neih kha chuan thil tam tak kha kan ei lo phah dawn a, chumi tan chuan a tha em em a ni maw ah ih fat loss theih ni tak tak ni se maw hei hi ah Mizorama ah kan ih eng nge kan fak leh lutuk na lamah te pawhin kan kalsual pui ta niin ka hria a, amaherawh chu mi ina ah nileng a a chhan chu calories a awm mang lo a nileng a no 15 vel a in kha chuan ah weight a loss pui dawn tho tho a a loss pui dawn ni chhan chu ah amah khan rilṭam te pawh kha lo hnem ve ang maw amaherawh chu rilṭam a hnem a nih ngawt loh ah chuan thil dangah chuan chutianga thil han ah ingredient sang tak maw hetlai thau han tih tui ral thei ang chi ah kha a awm lo a ni tih kha kan sawi duh a ah tin hei coffee maw hei hi instant coffee kan in ngai vak lo hetah filter coffee kan ih ih in thin a maw hei coffee pawh hi tram hnem atana tha em em a tin ah kan rilru te pawh a ti harh vang a ah mi ah ih a ti chak bawk a maw kha kha hetlai kan thluak ah khan ah stimulant chi khat a ni a amaherawhchu ah mu thei lo mut thei loh tiang chi nei khatiang a struggle tan kha chuan in lo a tha kan in duh nih pawn zing ah chawhma lampangah in thin tur a ni chawhnu lamah hi chuan ka in ngai lo a ni kei chu a chhan chu ka mut a tih buai thin avangin maw tin ah kan intam leh lutuk pawhin heng ang ah stimulant chi reng reng hi ho hi chuan anxiety te min siam thei a ni maw anxiety nei ang chi te emaw ah psychological disorder chi eng maw khatiang kaihhnawih nei hrim hrim tana chuan ih in loh a tha a ni maw aw khatiang ho kha kan sawi tawh a ah thil pawimawh leh em em chu thlum ah hian calories a tam kan tih tawh kha ah chumi calories ah thlum kan la duh tho si amaherawhchu calories ah ih eng nge hniam si kan hman duh kha chuan maw kan aw hei hetiang chi maw a tablet ang chi te pawh an awm a sugar free sugar kan tih ang hi hetiang hi ah ih eng nge chini ang tho a maw keimahni ah pawh dose sang thei a ni chuvang chuan vawikhat hmanna pawh a pack pui pui emaw tablet te ang pui pui kha man kher ngai lo kan phel thei a khatiang khan ah a chhan chu kan ah chini te pawh hi a thlum dan hi kan kah hian maw a sang tel tel thei a ni thlum kan tih zawng hi chutiang chiah chuan hetiang te pawh hi tolerance nei ve tho nia chuvang chuan ah kan fimkhur a tha a maw a lo luak chhuak kan ei vak vak loh nan leh a man te to a khatiang khan. Ah tin hei hetah hian ah bawnghnute te pawh kan ti thlum thei a coffee te pawh kan ti thlum thei a ah green tea te pawh kan ti thlum thei a ni maw khatiang ah khan ah kei hi thil tun hma atangin thingpui thlum pawh hi thlum hang hi chu ah thingpui inah pawh ka in ngai lo ka ti thin a khatiang mi ve deuh kha ka nia chuan a hnuah hetiang char chawi ka hmang a amaherawhchu tunah chuan thingpui hi reng reng maw nakinah te pawh thingpui in tura min sawm nih pawhin a thlum hi ka duh tawh zawk a ni taksa in ngai a nei tawh maw chuan. Hei hetlai hi hei pawh hi thil tlawm tak a ni a kg ah 50 tih te a ni thin a hei 230 a nia super market ah chuan 90 a man vel a ni ang hei oats a ni maw khatiang khan oats pawh bawnghnute emaw ah ten kan ah pawlh thei a bawnghnute a nih loh pawhin umm eng nge maggi maggi masala te pawh sodium te pawh a sang a ah hman tam lutuk lo tui mahse maggi masala te nen ah flavour han siam nan te pawh khan ah a ei theih a ah khati ah tiang zawng khan maw hetlai thlum chi lampang chauh te kan duh lo nih pawhin a plain a hi maw tiang khan tin a plain a kan duh lo nih pawhin hei hetiang chi ah flavour nei sa te pawh hi a awm a hei oats a ni dark chocolate flavour nei sa a ni a hei hi mahse tunlai chu hetiang hei kan supplement mahni kan chah sual a. Ah flavour nei lo nia chocolate ni leh nghal an hne deuh a ni tiang chu flavour nei chi chu ah hne an a awi a ka bar ho in a an siam a ni ah khatiang ho kha a ni a a tha em em a ni oats hi maw calories a sang lo a tin protein a sang bawk a tin hei sawi ang khan thlum maw ngeina chi kan nih chuan ih grape grape ro te pawh hi a tha em em a ni. Amaherawhchu tiang grape ro te pawn chini sugar an content tho a kan ei leh teuh kha chuan a tha dawn chuang lo a ni amaherawhchu tlai thil thlum khan kan keimahni a thlum chak te kha a hnem ve a tin hei khami bak han grape kan ei rual khan a dang nutrition tha kha kan la lut teuh thei a ni tih kha ah kan sawi leh duh a tin hei hetiang ang chi te pawh hei hei muesli an tia seeds maw ih kellogg's ho siam a ni a hei hi aw tiang te hi calories a sang lo a maw tian ah. Amaherawhchu sawi ang khan tiang te pawh kan ei leh puar khawp kan ei leh si chuan ih kan thaupui dawn tho a ni eng pawh hi maw amaherawhchu kan rilat lo ṭam ta a chutah chuan kan ṭam hnem tur lek a ni maw tin ṭam hnem kan ei reng kan sawi ang khan ah hun a duh a ni maw kan sawi ṭhin ang khan kan taksa hian eng nge kha leptins kan tih kha reaction time a kha minute 15 atanga minute 20 a ni thin an tih an ti tih ka sawi fo thin kha chuvang chuan hei chawi dawhkanah te pawh nia thil kan lo ei buan buan ta chawi dawhkanna kan thut lai renga kan puar hi chuan kan lo kan duh ai tam maw kan lo over eat tlangpui ah thin a ni chuvang chuan hei i lo experience tawh maithei a call pawimawh deuh lo kha chawi laklawh lai takin i inbe char char a i in ei leh dawn a. I chawi kha tawp tlat mai ni, i puar tlat mai ni, maw kha kha leptins hnathawh a ni, chuvang chuan chaw te pawh ei vut vut lo tur, ei muan te pawh a tha em em a ni, kha i taksa ina thluak i puar tawh e, maw i taksa hi puar tawh e tih han signal hun nghah nan khan a pawimawh em em a ni, tin hei hetiang ang chi maw calorie appetite Kan lo suppress tawh kha chuan hetah leptins khan hna a thawk tawh dawn a, chu chu thluakah khan signalling kha a han pe tawh a ni. Chu chu eh ih i ril a ṭam lutuk lo e tih emaw i ril ṭam lo hul hual e tih emaw signal kha a han pe tawh ṭhin a ni ril ṭam lutuk ai kha chuan ah chuvang chuan hetiang ang ih eng nge kan keimahni ah ṭam hnem tur maw ah kha kan neih a ngai a ni. Tin hei ah thil ih ah thil ei tur tha te hi ah a to kan tih vang hian kan neih lei lo ngawt thin a amaherawh chu ah kan sawi ang khan hrisel na aiin hrisel loh man a to zawk kan tih ang khan eng nge kan thil ui ah hei to kan tih chung chung ang chi te pawh hei tiang te pawh ah M R P chu eight ten zariat leh tih a ni tih khan eng nge keimahni pawhin a kan ui deuh chung chung a kan thil lei maw kan nei zawng zawng kan lei ngai te pawh a ni maithei chu tiang te chu umm. Thatna chin a lo awm a ni. Chhan chu kan taksa ah hian thil tha tinreng thil to tak tak emaw khatiang te ah kan lo la lut tawh a nih chuan kan taksa hi thil chhia dang maw calorie sang tak tak ang chi hmanga han lak luh te kha kan inthlahrung tlat tawh a ni. Keimahni leh keimahni inthiam lohna kan nei a ni. A chhan chu kan sum sen te pawh kan hria maw chutih rual chuan ah hausak kher a ngai lo kan tih tawh kha amaherawhchu chu keimahni phak tawk chinah khan a hrisel thei ang ber kha option a awm zel ang duhthlan tur a awm zel ang khatiang ang te kha han thlang ta ila maw hei ka sawi thin a hetiang te hi ah meizial tlawn khat maw ai nena intluk deuh maithei a ni khatiang khan enge kan thil ih tha lo tih thin aiin khatiang a replacement atan a thlak thleng tu tan te khan ah han hmang ila tih kha ah kan sawi duh a khatiang kawng kan zawh a ah ih enge kan ih hemi chauh lo pawh a niang. Maw ih Mizo ina kan thil neih tam tak eng nge kan ngaihtuah lawk ngah aw ah ka weight loss lai khan ka journey maw transformation ka tih lai khan ah ka chhawr tangkai em em chu Mizo ina kan neih chu ah dal dal hang a ni maw dal hang ah an thur nena chhum a kha in diet lai tak tak phei chuan a thlum suk mai a ni chu chu appetite ah ih tram hnem atan khan a tha em em mai a ni ah chu chu protein a sang a calories a sang em em lo a tin carbohydrates a hniam bawk a. Ah a tha a dal hang maw Mizo ah chuan kan neih theih chu hei iskut chhum te pawh a niang maw ah tin hei eh eng nge kha ka hming ka hre chiah lo cucumber ah kan tih ang chi te pawh maw ah chu chu hei chawhmeh atan chuan a tha maw amaherawhchu in diet nan tak tak kan hmang dawn nih chuan hei ih chaw ei lai thlai kan ei thin ang hi maw ih chaw ei hmain kei chu ei ka duh zawk thin a ni kha khan Ih eng nge tlem a min lo tih puar nasa kha a neih avangin ah chaw ei lai hi chuan ih tlem chuan a thawk ah tak tak tawh lo deuh thin a ni. Hmuh kan thil ei duh dang ak nen khan kan ei buan buan tawh mai thin a, chuvang chuan ah khatiang i ei dana te pawh kha lo thlak kha umm a pawimawh thei a ni. Hei Mizo chuan iskut te kan nei a maw hetlamah chuan ah a to a ah iskut ah chhum kan tih ang chi te hei thil tui ah ril pai tam ang chi te maw a tih ang khan tin tha leh em em chu ah Mizoram ah rate ka hre lo a hetlamah chuan ah per kg hian 25 30 te ania a season lai phei chuan tlawm em em a watermelon kan tih hi ah Mizo tawngin in aw ka hre chiang chiah lo watermelon kan tih aw dawnfawh ah a ni a diam ka chiang lo a aw ka hre lo nih chuan min lo ngaidam la ah watermelon ih te pawh a tha em em a ni tin thlai maw thlaiah pawh ah a thlum ah tam lo ang chi hi ah ih a hrisel zawk ah tlangpui a ni hla te pawh a tha tho nga amaherawhchu balhla te pawh ah. Calories a sang leh a ni. Amaherawhchu khami thlum maw hetlai biscuit oreo biscuit ei ai chuan balhla kha ei zawk la chu chuan i thlum changna te pawh kha ti reng a tin i tram pawh kha hnem dawn tho a ni maw khatiang thil tha lo ai kha chuan a tha tho a ni balhla te pawh a nia Mizo ah hian maw hei kan thlai kan tih hrim hrim pawh hi a hrisel hlawm vek a ni amaherawhchu pawi ta thina chu A then te chu kan han kang ta thin a maw hrisel tak tura kha kan han kang a calories a kha kan ti sang a ni a chuang vangin maw chutiang chuan enge kan mahni ban phak theuh ah hian kha kan tram hnem tur a kha kan neiin ka hria a chungah te chu nangmahni pawn lo Ahh ngaihtuah ula maw comment ah te pawh hi hrang em tih te ah lo en ula keipawh engkim ka hre vek ka hre vek bik lo a amaherawh chu ah in rawn zawng chi te ah chu chuan eng eng zang nge nutritional facts a neih tih ang chi te ka lo en ang a ah calorie sang a ni e ni lo e tih ang chi te pawh khan kan inchhang thei ang a ah chuvang chuan eng nge tlai kan ih Ban phak a maw Maggi wai wai biscuits ang chi thil reng reng thil thlum lampang te cool drinks lampang chi te kha dah bo hmakin heng ang kan ban phak mai thei tur kan tram hnem thei tu tur thil tha hian thlak thleng ila chu chu kan thatpui dawn a ni tih kha kan sawi duh a ni. He hriselna kawng hi kan zawh tlang zel dawn nia min lo thlir sak avangin ka lawm e.